Argentina stadium pakhat chu soccer team in an luah thina mahse security guard pakhat thil ton atang hian stadium hi soccer team chaulo pon an lo luah ani awm e he security guard hian thomak tak tak hria in hetiang thawm hi zan tam alo hra tawh thin ani zan khat chu a cell phone camera in he thil hi ala fu ta ni. Bueno, ya son como las 11 de la noche y la tercera vez que estoy escuchando este ruido de mierda. No sé qué está pasando, pero lo quiero grabar ahora para que después me crea la gente, porque esto nunca me pasó y nada, lo quería grabar, qué sé yo, estoy podrido, la concha de la lora. Tengo mi linterna para que viera la tele. Dios, ya es la tercera vez que entro y no hay nada. Dios, quiero ir. Security guard hian a hmaluka thla ni awm tak kal phei kha a hmumi alo ni in alang. Ya la tercera vez. Mitam tak chuan he thla hi Rihanna houseman thla ni in an ngaia an player zinga mi ni in kar liam ta loka boral ta kha ani atakani iringem comment lama milo hrilla tero. He video upload tu hian he in hi anei tumasa thla in a chen chil li in asaya electric te ama a thimin a eng le thina thomak tak tak te po a hra thina ni tichuan he thil thleng pakhat hi ala fu ta a kare na thima torchlight le camera ala a. Camera a thlasang lak fu nge alemani irin le ngei dan Mexican kho pakhata an airline security guard chu an thlawna pakhata thomak tak an hriat awangin en diktura ti ani a thlawna chung vel a en kol hnu chuan he thil hi ala fu ta ani. No mames. Kan hmu ang hian a hnung lama tang thil dum mak takin alo en ringa hei hi alem nge atak ani irin le comment lama lo seila tero.